Lami kum kha New Mexico USA chuan thli chetle na sat kum tak ania zan kha chu ruale thli puiet le chiama ruasur burbur kara chuan run in nei tu pa beer brazen chuan thil puak rimak tak hi a hria atuk war triana chuan a thova aran vulte an himnge himlo ti en thli thlai turin asakorin atlan kual vela chumi tuk zulai ni thum sang ha zakwa somli pasaria athilwa mu chuan alo fan chu khovel puma a ming than tir ta hluai mai ani iwe fo chung sang soi chu a piang in hemi tu ka thil thleng hian vo in thleng hian soi ala hlo ta reng ani eng thil nge lo thleng ta le bil brazen alo chu thing phel te tak te le thir phek pan te hian adap tur maya chung thing phel te chu sang tak khong deuh bok si ani a hal poina kang theilova atliak thei bok lo ani thing noi then khata chuan horop chin chiana thil lemte a chuanga thir noi te po trin phek ang deuh ani a ma se koi kul thei rual lovin a khau tlat ani brazen chuan thleng lian pui ke chenoi to hi a hmu boka a hmun awa thlen pe chuan thil mak le zual a hmu a lei mi hring ni si lo mi hring chidang awa hmutlat mai thleng ke chebula chuan an lo let hlom reng maya then khate pe chu an lo la nung chiak a ma se an tong thei to lo brazen chu atlan howata serif apunta ani chuan an bul hnai Roosevelt Army Field hun pui chu hril ngal boka chu thil en fiatur chuan intelligence chief major Jess Marcel Hovin an lo thok chuaka ambulance motorin chung kang thiruang te chu mundang an phur sona thleng kang chia te chu sipai motor lianin avai khoma an phur bota chulai mun po chu tu matlo phalo turin an veng ngala runs nei tu brazen apo athil mu te hi tu ma hne na hril haulo turin aka an hut mi abok mai ani he thil thleng le thu nei tu ten an bo sui dan dang lam takhi Roosevelt thil thleng Roosevelt incident ti a hriatlar ani hlenta ani chuti lai chuan New York Mexico chu America sarkarin atom bomb te rocket te thlo theina te le radar chuak thar te asiam chuan a hmun pui ani a Roosevelt mun chu US Air Force Bomb Group 509 na khovela po atom bomb phurchi bomber training na hmun pui om chhun ani chu thleng chia chu Marcel po chun enge ani a hrebik lo chu thil thleng chu hubbo mi an tumna ka line Roosevelt sipai hmun pui public information officer Walter thana chuan an commander thu mumasa po ni chuang lovin zu niriat chuan chanchin bumi te hnena chuan thu chua press release asiam tamai peka chu thu chua chu hei hi ani titia thleng thlok thei an soi thin chu nimin mai khan tak ani zia highland anita helai velaran vultu te tran puina in thleng pakhat chu bomb group 509 na intelligence officer chuan akol thata khiau mai chu thil chu karma sa khan Roosevelt bulloka rans pakhata atuma lo nei tu pa ina la khom ani hnu in major Marcela thu nei tu sang zo kan hlana Roosevelt Army Airfield ta endik ani ti in chu chanchin thar dang tai tak mai chu khovel muntina thir hruile chanchin buwa te an thedar ta chuai maya chu tianga thil alo kalta ka chuan army hote po chu chiang kuang zo ka thu chuwa thale lo theilo din huna an omta a ma se thu an ron chua le chu an thu chuak adang ta dai mai Roosevelt te Washington lama tangin hialna thu an ron thon ta zut maya kha thil kha rawin balloon ke chia mai ani tin Air Force officer pakachun radio apuang ta dupa chu balloon chia en diklai thalak te po chu chanchin buwa an trial chuai ani chuti taka thubbo na thu hlami puya an fa hnu chuan boruak potlem chuan adai ta defa ma se UFO chui tu te ngai ero chu a tha thei hau lo mai le khabuziak tu ming thang Charles Barlicha the Bermuda Triangle ti ziak tu chuan he thil thleng hi uluk takin a chui ta nge a chuta athil mu chua chu William Moranen abuina an chua chu le khabu ming thang the Roosevelt incident 1918 ti ani chu le khabua an thu chua chu kha Roosevelt muna thlona tla chia kha mi paruk phur boruak long ania sarkarin chu thu dik chu atira tangin a thup botlat ani ti thu hi ani chu le khabua chon sarkara thok engineer pakhat July ni thum tu ka Roosevelt thil thleng po a hmun nge ya va mu ma sapola tang Grandi Barnett athu soite po antar lang a Barnett soidanin chu thleng thlok thei len lam chu fitsom ni emo fitsom thum emo bialvel ani mithi ruang tla hlom rengte endik turin su lui chui mi archaeologist te po antel chung mithi ruang te chu mihring ang mai hi am ni a
ma se lei mihring ang hi chu an ni si lo ti na soi an lu te chu abiala an mit azim dewa sam an nei lo thung ke ni ngai chuan te takte an ni a an taksa phu lovin an lu te chu alok bar hlom kor le ke kor in zom rong uk zipar emo kong hren emo kor kil mel emo po omlo an ha a mi pa ang deuh vek an ni kutin ka va khoi hlom nge nge a chutia kan thlir reng lai chuan sipai officer chu motor lianin alo thleng ve a aron in di thu satanga la sipai thu nuaya da ani thu asoya midang te po chu kal kiang to turin an hrila sipai dang te po an lo thlen bel zela chulai mun chu midang tlo po phallo turin dai an theu chu ani tangal maya kan thil mu te hi ramle nam himna tan midang hril mialo turin min hril tin bernet chuan asoi berlets le mura hian bernet tongka tak chuan dong lova kumsang kha zakwa somruk pakwa khan alo boral man to ani an thulak na po sang kha zakwa somnga khan a thian pa hna a hril kha ani hetian chuilai hian brezen ala kha alo thi bo dei to boka ma se fapa bilia chuan apa hna tanga adon chu tiang hian a soi kapa chuan kha thil kha soi hre khopa soi chuak mi alo tura sipai hne na athu tiam kha alarun thlak viawa khalong kha enge ani ka hreve chi lova ma se mihring kut chuak ani lo ti chu sipai ho khan kapa chuan hril ngei ani chu long chunga omte chu an lo la nung nge ya ma se an shoka gas an hi blu awang le akan na sat boka fain an tong theilo ti min hrila california lama an la pheya thok na dot mangin engemaw chen chu an tinunga ma se in biak po na dan kong an dap chua thei ma in an thi tamai ani ti in asoi Barlitz le mura chuan California physics professor Dr. Weisberg chu long en dik tu zuinga mi nia in soi tong ka po antar lang tela chu thil chu satel hnung jang pian mang ang deuh ania a chung pindan chu fit som panga bial om vera zau ania a chung lam chu a so chle a mi paruk an chuanga an tak sarwang om dan ending na atanga an lam dan in an te deuh ti mai lo chu mihring ang mai hi an ni ruang pakhat chu a khaltu omna dokan ni om tak chin china inziak omna thuwa mu ania chin china tlang lon tak an neya eng tong nge ti hriat ani lova a khalna khol om ang po a om haulo eng tianga khalkal nge ani hriat ngaina om map lo ani tin a soi barley chale mura te chuan roswell muna thil thleng en dik tu mas marcel po kha kumsang kha zakwa somsari paret khan mai chan nge ya zo chuak ni in an in soya marcel po a hna atangin a pension to a lo siana steta hamoi khuwa lo cheng to ani kha thil chia kha balloon pa ngai weather balloon ani tak tak le ni tak tak lo chungchang an zota ani lo tin changa a soi zel danin khati laya thlo theina chin chang engkim a hriat chian tok zia le kha thil chia kher kher ka chu ala hriat ngai reng reng lo ani ba ka mihring kut chuak ani lo zia soi mithi ruang le an chuan na long chia kha sarkar thu nei tu ten aru ka ralin america ram chuwa ending na khol pui deuh de omna hmuna an phur koi kwal vel thu asoya chulo renga po kha thi lo boi pui ve tu le endik tu mithiam chi sang sang te thu soidan a in hmuhlom awangot po in khwal thu thang mai ani lo zia barli chahian asoi war hle ani hetianga sarkarin thudi khub bo atumna chan hi mipui van tlang ti chi aya hlau wang emo ramven himna atana thuruk ani awang emo ani mai thei he thiam na thuruk hi man chuak thei ta hlau se phei cham man ang hlau ni donin an in hriange enge a chan chi a hriat ani lo chu tiang ram chung thuruk chu america president te chau hriat phal an ni a Eisenhower te Kennedy ate le Johnson ate khan chu thuruk chu thlan mola an lo liam puita a tu nala dam Barack Obama te le Donald Trump te hi chuan soitur an nei nge yang le Barley cha soizel danin Jimmy Carter khan US president a thlantlin ani phot chuan UFO chungchanga sarkar thuvon upte hi mipui hne na the atiama ani hi UFO atak nge ya lo hmuto tu ani president aloni khan Barley cha chuan White House su han phone tange ya ma se UFO chungchanga tha tho thar le na tur chan le wang a omlo thu in alo chang le tamai si ani President ani hnuwa po thom nei zui chuang lofa angoi le tak wang sia chuan Carter atan po ngoi chip cham makna chan tha taka om ngei ni in Bardi sa chuan angai ani